Awle chibai u le, vawiin hi June ni 24 a ni a, vawiin ni ah hianin hei kan sawhthing hmun hnuhhram thlawh hi kan zo dawn a, chuan hnuhhram thlawh hi rin aiin a lo hau tak khawp mai a, kan beisei aia tam daih mai tha kan seng a ni. Chuanin hemi kan thlawh pah hianin kan sawhthing a bi a te kha kan vur pah bawk a chuan hemi kan thlawh zawh rual chiah ah hianin kan sawhthing hi hemi pahnih hianin kan kap dawn ta a chuanin hei hi hemi hi systematic and contact fungicide masur company kha a ni ta a chuanin hemi hmang hian kan kap dawn a hei hi umm Hetah hetah hian gram za a awm a gram za hi ih hemi gram za hi a a kahna bur hlo kahna bur ang kha maw khami kha litre sawmpanga a ni ta litre sawmpanga burah khan hemi gram za hi vawi thum hmang velah vawi bur ehh vawi thum pawlh vel daih a ni ta a chuan hemi hi a tam venna. atana kan hman tur a ni ta a ni. Chuan chumi bakah chuan hei hi lei tha a ni ta a, ih Mukta NPK 1919 a ni a hei hi maw, hei hi eh mixture of fertilizers tih a ni tawp a, NPK 1919 a nih chuan nitrogen te eh Phosphorus, potassium kha ang chi ho kha a 19% a a awm zat a kha in ang vek a, hei hi thlai thang lai mek tana tha a ni bawk ta a, hei hi umm hemi hi khami a a kahna bur 15 litres ah khanin uaimeno ah khat lo deuh Ang velin pawlh turin mi an hrilh a, chutiah ang chuanin mithiamte kan rawn a, pawlh dan tura mi an hrilh ang a ni ta a. Chu chu hemi ang hian vawiin ni ah hianin hnuhhram kan thlo zo chiah a, a sawhthing bia te leiin kan vur a, a kan rih vur tha vek hnuah khanin kan kap dawn a, kan tih chhunzawm zel dan te kan en dawn nia. Tihian hetlai chho zawng hi khimi lu tlai thleng khi kan la nei a vawiinah hian zawh kan tum a hnuh hram tho a hei tlai zawng hi kan nei tawh a ni an ni hi. An chak khawp mai a an thlo chak khawp mai a ti hian umm an an hnathawk pawh hi an chak ang hianin an chaw ei pawh a tha a tihian zingah buh leh a dal kan pe a an ei tawp a an thawk tawp a. Tlaiah chutiang bawk chu dal leh buhfai chaw chhum kan pe leng a an ei leh teuh ang an thawk tut tur ang a umm vei tunah pawh hianin an chhun chaw ei puar lutuk an thawk hlei thei lo a intia chuti chung chuanin an la chak em em mai a vulh hi an hau tak lo an tiang hi umm an thawk tha khawp mai heti hian khi tlai khian ania khi khi kan hma bak a ni a tichuan he lampang hi khung lai khu kan thlawh zawh tawh na vek a ni a chuan vawiinah hianin lei tha vitamin damdawi umm kan kap a chi hnihin kan hlo kap tupa hi in la thlo zo lo em mai a tia min tlan bo san a hei hi a bur a chhawp atah hian tin a mual hi nuam em em a ni hei tualte ram ar tlang an tih kha a ni a ti hian kan awmna lai hi ruam deuh a khuti khuan a inpharh thla zui mai a ni umm hi. A hlo thlawh tur nei chuan an ni hi chhawr chi an hau tak lo pek ang ang khan ei tawp a an chak em em mai a ni ti hian. Tlai hi kan thlo zo dawn a. Ka u in video lo la rawh ti se ti hian a thlawh lampang ka kun hlei thei lo a za zel ah chaw ei puar tawk tuk a umm le nakinah a zawh hunah ka rawn ti lang leh ang kan zawh hunah min melh hrek hrek mai a thawh ve ngai tlat. Awle vawinia an sawhthing hmun chu tiang kan zo dawn ta a hei tlai tlem tlai tlem hi la awm a tlai bual te hi tichuan vawiinah hianin damdawi kan kap nghal a N_p_k leh tam venna in hian kan kap a kap tupa hi. Tiang hlo kap a phai kal tawh a nia a hnehsawh cher cher khawp mai ani hi a hran pang ngata kan rawih chawngtlai sawhthing ngah thin a ni a kum tin cheng nuaih sawm bawr hi chu lei deuh ziah a ni. Sawhthing hmun nei thang a ni a tihian damdawi hi kan kap a vitamin vel a nih avangin tihian a hnah velah kan kap kual a hlo hlo tur ni se chutiang hian kah chi miah lo a lei depah kah tur a nia hlo tur chu a sawhthing dek loin a karah zel hian. A hlo a kha kah tur a ni a, tuna mi hi chu vitamin te leh a tam venna te a nih avang khanin kungin a damdawi tur a nih zawk avangin ti hian kung hi kan kap a, a khawl hi tiang hi a lo tha khawp mai a hei a hmet khep a a mahni a in pump char char ringawt mai current a lo hmang a tiang hi battery hi a tha khawp mai tiang hi pump ngai lo. Hnehsawh zur zur khawp mai mawi a amah hi sawhthing expert em em mai tin mai sawhthing hmun zau tawk tak a nei zel a ni amah hi chawngtlai khua a ni a vawiin chu mi rawn pui te a hlo kah ka la thiam lo e ka tia hei tiang. U Nitlina mi rawn pui vang vang a ni. A lawm lampang kha chu sawi ri tawh lo ang, mi rawn pui a ni. Tiang a gun ang hi tiang hi a la chhuak a chhuak tih pawh ka lo hre tawh lo reng reng tiang hi ka hmang kha tawh kha tun hma te kha chuan pump tluk tluk ngai ang chi kha nia hei tah chuan an hmet khep a mahni a in pump zur zur mai a tikhian kut a hah miah lo in tih zung zung theih dawn a ni. Khi hetlai te zawng khi a awm tawh a kan zo ta hnuh hram chu kan zo ta a umm an awl ve leh thei deuh dawn e ti chuan nuamsa takin vawiinah hian kan zo a ni saw ti sawn ni phei ta a salai ti hian hetah hian. Ven khat chu kan veng leh ta lam hi an ri te an ni tawh a ti hian ni pawh hian tul tan an kap dawn nge an thlo dawn kan la hre lo a chhak khi tomato a ni a tomato an bei nasa khawp mai a khi then te phei khi chu a par tan der tawh mai a khing tomato khi. Tih zawng kha vawiin a kan rawn tih chhuah theih chu a ni e a lo awm e kan zo thei a khua tha hlauh mai a vawiin chu ruah sur dawn emaw kan ti a ruah sur lovin khua tha tlat mai a hei khaw zawh ruah sur lovin a inthlo zo thei a ni kal lamah chuan ruah kha tla hawk hawk mai a hei sawhthing kan sawhthing a ni ta a tihian. Damdawi kan han kap bawk a vitamin te kan han kap a an tha chho ve zel tur a ngai la Pathian zarah tlai bawr hi awm re re lo mai a hei eng nge chhan kan ti vek kha chuan kan hre si a a tui hawk in a hawrh zo nge ni hei tiang. Then hi awm pheuh pheuh a heng lai bawr hi awm reng reng a lo awm lo a awm chhun pawh hi chhe khawp mai mahse hetiang duh leh bawkbawn te hmarcha te eng eng emaw an ti leh mai ang chu tiak kan phun ang a umm tihian umm an zo dawn ta hetah hian tlai bawr te khi tlem an la nei a. Hian lai zawng zawng hi kan thlo zo tawh a tichuanin kan awl ve leh deuh ang a i hmunah la thlo leh tur ten kan la kal leng a kan lo neihna hmun hi tual te ram ar tlang an tih ni a khawzawl atangin kan va nei ve a kan chhung ten eee kha in duh chuan rawn nei ve rawh u an tia Jerome a kan unaupa in tlem te kan va ti ve a ni. Chi chhuahna tur vel khawlai pawh kan thlam hmun hi nuam em em rei dup mai a ti hian thlir hi nuam em em mai a thlam sawmnga chuang lo sawmnga chuang vel tlai hmunah hian a inpharh a hetlai hi a ruam avangin sawmi mual lehlam sawmi ah pawh sawn pharh thla duai a ni. Tah sawn tual te tual te khua tah sawn a awm a saw saw tual te khua a ni.